November kumsang kazakwa sumriata chuan Ludlow, California ruang pahnih charania. He ruang pahnih te di na le an mani thattu hi kumsum lihnuwa rin lo lam daya changin chui chwa ania. Case dangda le ngai nom tak hi atop thlengin ilo ngai thave ngei don ania. Thontho pakhata crime case chinhi kan ngai thadon ani mela. He thonthuin chana chu meiche pakhat Christine Mary Sally ania. Christine hi Virginia kho acheng le Salian ania. Falak niin ama ngei po hian falak ani ti chu asiain apom thlap boka. April kumsang hi sompria ta chuan Christine chuan ama sing tu anule pa te chu tu te nge an ni shat achak na arei to wangin zonatum ta a abikin anu chu tu nge ani ashi chak hle ani. Ti chuan ama sing tu anule pa te zong tur chuan private investigator arwaya. Fatana Christine latu hi anu ka zenania. Christine tan chuan apute ya tur te po aniang chu. Apute hena chang chuan anu chu ahming te po asia a. Mase enge ati zela aladam nge athi engma ashelavani. Achan po Christine nu chu Christine nausen ani laya atin sia tur omlawa abo makwangani. Private investigator chuan Christine nu mingdek tak chu Pamela Diane Duffy ani ti ashetheya. Anu mingpum hi Christine hian alola sengai lawa. Churingot po chuan ati phur to le ani. Investigator chuan achet lak le dan tur soin Christine DNA te chu Jetmatch website ta upload achat arin thuwa soya. Jetmatch hi website pakhat online kaltlanga genetic genealogy research nei nania. Tu tan po an chung te zong du chuan an DNA profile uploadin midang DNA profile uploadin en chuan ain mille millo khol chuan lo endikin chuta chang chuan an DNA milpui a omle omlo a hriat thei ta china. Chung te zonna tan mai ni lovin crime case chinfel nan ba ka twal thita te tunge an ni an hriat lo John le Jane Doe te ni na Highland na tan mithiam te chuan an lo mangna sa thin hle ani. December ni som pakhat kumsang hi somnia chuan investigator chuan Christine DNA chu Jetmatch chuan a upload ve ta a. A upload changa reilo te nuwa amil pui chu an muta hlau maya. Mase an rin lau devin chu DNA mil pui chu nu le fa in mu chhuana lam ai ma chuan 12 thita tunge ani an hriat lo Jane Doe tia ahming an sakmai DNA alo nia. Tunge ani an hriat theinan a DNA milpui a chung te an lo om takin tin police ten a DNA profile hi an lo upload sakani. He meichia hi kumsang khazakwa somriata ruangan chartak mi kutwara thine nge ya police ten an rin tunge ani an hriat silo ania. Christine nu ani nge em ti chanan DNA test nei chu tha in an sheta a ti chuan DNA chu an han test da a hun rei tak tu nge ni an shet lo Jane Doe chu Christine nu Pamela Diane Duffy ani ti nem nge ani ta a tha ani hian kumsom ni pakhat chawa upa ani. San Bernardino investigator te chuan an Jane Doe hun rei tak tu nge ni an shet lo chu ahming diktak le ani na diktak hriat theya awm ta chu an tho aveng hwaya. Mase an ril ru kap tu alo om cheu mai atira kan soitak ruang pahnih mu an ni tho kha pakhat zok chu hriat ni toin Pamela ania. Pakhat zok ami pa John Doe ero tunge ni hriat alani velo thongani. Kumsang khazakwa somriata ruangan chara khan letle lokela November ni sompasari kumsang khazakwa somria khan archaeologist chuan Mojave Thaliar Ludlow, California chaklama chuan miruang pahnih leithuk lote laikhwara chuan a hmuwa mi pale meichia ni in sarwa ka phum an nia. Phum an ni na hi ala reilo le ani ome. Autopsy result changa alandan in an thi chan chu selaya ka hliam an ni wangle manrua inge mo manga an luwa na taka wa kan ni wangani ya selaya ka na nge
na taka vuak an tur na hi an thi pui ti siat thei ani lovani an rang bula hian an mani siat thei na tur engma nu chiani lova an thomhno tak ngial po mu tur om lovani me cherwang jok chu Christine nu Pamela ti kan she thei towa mi pa jok hi tunge ni ve tang le Christine hian anu chanchin hi a shenem lo hle maya anu Pamela chuan high school a kal lai in phenglong atum thin ti te ti chak dang anaya wangin school a changa a chol thu te a ming lai tak daing ti chu mirang te hena in mel shatir na anaya ain soidan ania hengba ka hian Christine chuan anu chuan abau malo khan mi pa pakhat digger lane chu a dei chin ti te police te hena chuan a shila he digger lane hi Virginia tan ina mitang pakhat aniome hepa digger lane anti mai nen hian jela changa a chwa nuwa khwa chwa sana khodanga na thoka bulchan chat antum thu de chu Christine hiana soya ti chuan police te chuan digger lane a ming dik tak hi sha thei dan kong an dap ta a jet mecha chuan a DNA chu upload ve nge ania mase amil pui anom lovani police te chuan beidong lovin anti thei angang te chu an tel zela ti chuan a ming top dang dai tak mai lein ti ming chu jet mecha chuan an mu hlau maya chu pa chu William Everett Lane ni hin Virginia tan ina po alo tang to ngeya a chen na minga chuan Jacksonville Florida khoi emolaya ti hin ain zakani police te chuan Jacksonville Florida a William a chung le khate chu an chui thleng thei ta a an DNA sample chu kumsang khazakwa somria ta ruangan chhar John Doe DNA ne na test tura tan chuan an dil ta a DNA sample an dil hi William anu ni hin William anu DNA le kumsang khazakwa somria ta Pamela kyanga mi parwangan chhar John Doe chu an han test chuan alawin milta chia maya William Everett Lane chu Digger Lane Pamela ngai zong ngei lo ni hin akyanga mi parwang chu William Everett Lane ani ti nani tha an ni lai hian William hi kumsom ni chawa upania kumsom li nuwa chuan Christine anu le pa zon atumna lama kumsang khazakwa somriata ruang pani an charte chu Pamela Dainda File abel pa William Everett Lane an ni ti finfia anita a Christine anu chanchin tlemte asiat kha merwang chhar tu tenge ani siatlo anni na Highland nan alo tok mai alo ni record sachanga alandanin Pamela le William hi kumsang khazakwa somriata ingai zongin jun tha kumsang khazakwa somriata vek Pamela chuan nu ani na chu ain ziak luta lekha a ahming asain zowa abel pa William chu jela janga achwa vele khwa chwa sanin khodanga nunbul thar chan turin ankala ti chuan tha an ni zuita ni an chungte ve hian an re tak vung nuwa po mi bo report police te hena hian an the lut lova a chan po nunbul thar chan tura kalani wangin biak po lo an du zo karingin an ngai ven zui lova tha an ni ti an shat ma kum deuh loka an chungte chuan an re ta ke ma wangin an thi to an lo ngai to a an rin dan po aswa lo hle ma se khwa an chwa san nu rei lo te a khan an thi yang ti rin ngai na reng an shelovani an pani chungchang chu lo da thatai la tunge twal that tu chu ni ta ang Jane le John Doe te ni na sia chwa ani nuwa atlang puin police chuan twal that tu an zong china ni ngaya ma se he khe sa ero Pamela le William te tunge an ni an shat ma dai to khan police te chuan twal that tu chu rin hlel an lo nei to wa chu pa chu tuna po hian ladamin Howard Neilani hepa hi kumsang khazakwa somria pahnia chang khan tanina a hun a mang towa a chan po poilian tham tak a khoi wangani kumsang khazakwa somria pakhata khan Howard chu anupui kumsom pakwa upa darla le an fanu te chu an khwa Texas achangin chol mangin ramshang shang fang turin an kala January kumsang khazakwa somria pakhata Lawrence County Mississippi a cholin Howard unau pa Bobby Neal chu tu antuma
he khwa hian Howard de chung te tamzuk po an cheng ve bawk ani anu puidar lai soidanin Lawrence County Mississippi an thlen chuan hotela in ngatin Howard chuan a unau pa Bobby mutura a chwa san thua soya darkar engamuzat athang nuwa lung olo mel takalo letin a unau pa chuan alo lom vak lo thule an khwa po tura adu lo thu arun soya ti chuan insiam le ngalin khwa chu manmo taka an chwa san thule an jen kong chu an chhun zum le thu a soyani mase a nuwa an shat le danin khatia Howardon motel chwa san lan khan a unau pa Bobby chu a munge maya mase thil poili arap thak tak a thleng zuyani thil thleng kan soi mayin Bobby chanchin tlem han soi ma saila Bobby hi nupui nei to chen le ania anupui nen fanu pakhat an neya a fanu chu anu nena a chenga Bobby chu ama tein Monticello Mississippi a akhosa a fanu Amanda Joynil chuan anu nena an chena Hattiesburg Mississippi changin a tlo deuh reng china Hattiesburg changa Monticello hi darkar khat kal velani January ni somni pathum kumsang khazakwa somria pakhat zirtop ni chuan Amanda chuan anu chu chwa sanin apa Bobby kyanga weekend mang turin akala atuk inrin ni tlailama chuan Bobby le Amanda te pa fa chu Bobby farnu Amanda ni Betty te na chuan kalin Betty fanu Amanda cousin ni bok Melanie su chu anwalama heti hunla hian Amanda chu kumsom pathuma upa ni in Melanie chu kumsom pani upa ni ya cousin ani pialama hian chanchatak anni bokani apa Bobby ina chuan ria antuma atuk pathian ni ya biakina Bobby wala in khom chu antum bokani atuka chuan in khom talovin hemini January ni somni pali ta hi Bobby Amanda le Melanie te dama an mu non ber alo ni tani February tha tirlama chuan Amanda le Melanie te ruang hi Lawrence County ram hnuaya charania Bobby chena ina changa mel somni vela hla ani an pani hian pong swal nuwa tha ania Amanda ruang hi mi pa pakhat sangaman holamina muwa Melanie ruang omna changa yer zakwa vela hla muani an ruang omdana changa alandanin Melanie bawral nuwa Amanda hi mani somthum vel ladamin apuma selaya ka hliamani wangin theile theilavin adam kho chwa thei beisein bokwak chungin Melanie ruang omna chang chuan ain bengkala mase a hliamanat ema wangle thisen a hlo nem ema wangin atlin talavani me chelai nat om tak te ruang char ani changa thakhat nuwa Amanda pa Bobby ruang chu char ani velia Amanda le Melanie te ruang omna changa mele enge moza la ram hnuaya vek chuan munihin selaya ka hlum niin akut chu shuya phwar be ania thonei tu ten thil omdan an chui chuan Bobby unau pa Howard chuan an bo hun lai vel hian Lawrence County atlo ti shain Howard hian engemu tak shat ane an ringa heng mi pathum te thina hian mo phorna ane ngei po an ringani police te chuan man theina warrant nen Howard chu zongin thu Zofia Dan station lamalak an tumta mase Lawrence County an chwa san ngal chuk chu ka wangkhan Howard chu an zong mo theilawa March kumsang khazakwa somria pakhata Howard le anupui fanau te chu Stockton California anom ti shatania bemalai te ruang an charna hmuna changa mel zali vela hla ani March ni ruk kumsang khazakwa somria pakhata Howard chu ruk ka wangin manania Stockton police te chuan police station a an kola a chanchin an hanjir chan chuan Bobby le afanu baka atunu te thina chuan mo phur tua ngai niin zonlai mek ani ti chu an she thwaya ti chuan February kumsang khasakwa somria pahnia finfiana a chato ka wangin Howard Neil chu a onau pa Bobby Neil baka atu te pani pong swale atha wangin thiamlo chantirania atira chuan thiamlo na anei lo thuin achangna sa hleya mase anuwa ama ngein puangin Bobby Amanda le Melanie te boral ni
January ni somni pali kumsang khazakwa somria pakhat pathiani chuan a una pa Bobby te na chuan zingdar kwa vela akala anupui fanau te nen motela anin son lu chenga darkar thum nuwa ani Bobby te na darkar khat vel om nuwa chuan anwai chuan pickup trucka len chwa anrel tluwa takan chuan lai chuan atunu pakhat zok mal chu moi lo taka achul kwal vela wangin Bobby chu athina ur hlemaya ti chuan chakachang chuan an pahnih chuan chukin mei chenau pang pahnih te latte wa chuan kal shangin anin hauta chiamaya athin rim in sum man lo chuan Bobby chu akap ta a akut ero aphwar sak lo thu asoya mase Bobby ruang charani khan akut chu phwar sak ani thongani ti chuan chaka let le in mei chenau pang pahnih te hna chuan Bobby chu ke a ho tur tho soita a chumi hnu chuan ti luina in an pahnih in a pong swala mun khata anum lain akap ve ve a akal santa ni in asoya Amanda kha police te rinange in theve nga lovin adam kho chwa be se in theilavin a bokwa ka ram hnoi chu chwa sanalo to mani Howard chu thiam lo chantir ni in atira chuan thi tura achung thu relania mase kumre nuwa IQ test nein aril ruwa har satna ato baka mipa ngai IQ aya niam niya anche ta wangin thitura shemna chuhli sakania mi pathuma tha wangin damchung voi thum lungin tang tura achung thu relani achung thu courtin arel hi redvia ma se police teril ru chu amin zan lawa achan chu Howard in puana le thil thendan in millawniya anshiat wangani Bobby hi atar mitelo chuan khoya ma akal ngai lo tlukania arwang charani hian atar mit avwalo mai baka a indama atar mit chu a umdaya Amanda po a hun thom hnonen arwang hi charania peikhok abun lobok he baka hian Bobby chu ke in a hodon tia soi chu mechha pani te hian tlerol chantir anni ve towa an oi arin omlo hleya an kalna chu Bobby chene ina changa mel engum muzata hla ani wangani police te chuan bawna le tiluin mangin Bobby ate hi a ina changin ashwai chhuak nia an ngaya Howard hian thodik sik tlwak asoi an ring me ulawani Howard chungde soidanin Howard le Bobby hi unaw ni sin anin millo hleya achan po antet laya chang rengin Howard hi a unaw pa Bobby aya engkima anu fola wangin anu chuan Howard chu angai sak bik chin hleya Bobby chuan lo thik chinin Howard laka chuan aswal thiam chin hleya heda chang to hian an unaw hi anin ngei lawa abikin Howard chuan apui tin thlengin Bobby chu amil theilawa phubalak chak nain akhat chinin ansoini Pamela le William ate kheisa khan kirle taila hepa Howard hi police ten Pamela le William te tunge anni anshiat ma hawa twal thatuwa anrin hlel chuania police ten hetiarin hlelna anei chan po Pamela le William te tha ani level hian Howard le achung te chu Ludlow California an chen lai ania nimasela kumsang hi som pasari Pamela le William te chu kumsang khazakwa somriata ruang chhar te kha anni ti anshiat chwa ma khan Howard chu ain puang tarup maya asoidanin November kumsang khazakwa somria khan mipale meichha ingai zong ne ngeya ashiat khwazin ke akal te chu apikapa chuan aphura hemi te pahni ming hi ashelawa ti chuan chu mi te pahni chu a ina shwai howa hetila hian anu puile afanu te omna soilang lawani meichha zok chuan fanu nau sen anei thu te soya mipa zok eroin angai natlo mel hleni ina soi anuwa mipa nen zok chuan thenrim takin anin hauta chiama achan po Howard chuan meichha zok chu abei sei wangani ti chuan Howard chuan chupa chu athat masani lo chuan chupa chuan athat du maidona asheta wangin ain hau puipa chu athat ta ni na soya William kha ani ti chuan meichha zok po chu tiluina a mipat meichha na hoi zonga a khoi hnuwa athat zui vele tabok ni na soya
police te chuan a tha hnuah chuan an ruang chu a pickup truck ah hlangin thlia ram hnuai ti a soi theih sia chuan thuk lo te a lai khwarin an mani hria theihna tur zong zong a da bo hnuah a phum ta nia an ngai ani Jane le John Doe te chu Pamela le William an ni ti nem nge ani hnuah chuan an ruang chu an chung te chena khwa chuan phum an niang nge hairal an niang tia chuan an chung te chu an ri ruala buai hleya Sheriff Department Victim Advocate Group te chuan sensau engemaw chen an tumpui dona le chuan Christine chuan anu ruang chu Florida a anu nu le pa api le pu te ruang an zalna kyanga zal ani theinan le a sensau hau taklu tuk chhok jang khainan GoFundMe page ah chuan adu apyang te tan chanpuina poisa pek theina asiama dollar sang ni zanga tal mutlin thei ain be sayani Howard chu mi pathum atha wangin shemna ato baka hian Pamela le William atha wangin thu boy dang siam sak le ani donem ti shat aleni lawa aril ru lama har satna ato wang le mipa ngayang ril ru aphak lawang hian athu boy hi alakal mix sela ngai to that le tura ti ani